Midway City hi Central Oklahoma a ni in Oklahoma City atangin melriat vela hla ani a kumsang khat zakua somkua pasaria khan mi singa sang thum vel chengin anjinga hian kumsom ni paruka upa Senon McCross onile afanu te pahni kumria ta upa Christian Hetfield le kumthuma upa Faith McCross onite po an cheng ve ni Senoni hi Christine anei hian kumsom paria ta upa chau alani a hei wang hian high school po azir zo talawani Christine panen hian an cheng dun thina ma se har satna neu neu o mawangin Senon hian chu sanin anu le patron te chu afin le ta a an pathum hian Christine chu kumli ani thlengin an en kolani Christine hi kumli ani hian Senon chuan mania in lua afanu te pahni chu chom zo ve tok tura a in ngaya anu te hena tang chuan anin dang ve le ta ni Senoni a in dan nu kumsang khat zakua songpua pathum December thla mi padang tong le in ani nen hian anin nei nge nge a kumsang khat zakua songpua palia Faith McCross oni an neya vandui thlak takmain hemi kum hian Senoni nu hi cancer wangin aboral nge nge a kumle kumsang khat zakua somkua panga mei thla Senoni chuan apasal chu a chua san le ta ni high school a local to thin na lama chuan kir le in computer course then khat azira na rang a thok bok kumsang khat zakua somkua pasaria Senon chuan Oklahoma Tax Commissioner na a thoka a har sat na ber chu a na tho chunga a fa te da na daycare man sang lutuk chu ani a asum hlo chuanen chuan a in mil hlol lovani ti chuan Mother's Day khen ma chia cholkara chuan a hna tangin a chol ta a weekend chuan a fanu te pahni chu Stonewall a thian te na a hruaya weekend chu nuam takin an hmanga thingkunga telonin sakor pheikhok hmang te in anin fiam na sa hle a mei ni som pahnia chuan Senon chu Human Service Department a hna tho chunga a fa te lo om na tur daycare chu a thlona a hmuh theih tak hlawin ti in a kala ma se hna tho lai nei ani lo wangin a dil na chu a hlo chham thak ani Christine hi naupang thu oi thei tak le fel tak mai ani a class 2 azir meka pon lama an chung kwa a infiam ho te hi nuam ati em a ma se zom thei mi lo pakhat anei ve a chu pindan ti fai ani engang poina pindan ti fai turin thril thin ma se ati fai du ngai mi lovani kumsang khat zakua somkua pasari mei ni som pathum zandar som pakhat le chan via chuan Senon chuan afanu te Christine le Faith te chu an mutna fel takin amut tira Christine te u naw hian an room kongkhar hi an hongzan khuwa thina light pon off ngai lova he hian zan tin mut thin dan ani afa te an mu fel ta mo tia chuan Senon chuan ama mutna lampanin amu fel ve ta a jinglam dar ni le dar thum vela chuan afa te room atangin afa te tap thom a hreta a an room lama chuan zoi muangin a pheya ma se kongkhar chu alo in kala a po na mu ma chuan a han pota ain hon mai theilo wangin ngai that lo na em po nei lovin a pindan lama chuan le in amule tamaya jingda rule chan ve a chuan Senon chu Christine kai tho turin akal ta a hemini hi zirtop ni ani a Christine hi school culture ani a Faith chu akhuma chuan alo lamu a ma se Christine ero alo om hau lo thung Senon chuan mak ati em a an in le avel te chu azong vela ma se amu mai lo wangin amang ang tran le a atopa chuan police a call tange nge a police te chuan an in le a chevel chuan zong ta a Christine te pindan tukver chu khar ni ma se a in kalloti an mu chuak ta ni tukvera chuan thi sen tlem an mu boka chuba ka tukver hnunglam an then om te nen an in rina pal bula chuan Christine ke korte an chara a ke korte a chuan thi sen akai boka
Atira chuan police te chuan Christine chu atlan bo ni an ringa mase chu an ngai dan chu thisen an hmu atang chuan a in thlak thuaya Christine pa chuan ring hlel masabera Christine nu le pa hi an om hran kuma tang khan apa hian Christine pa a in ngai to ngai lovani Christine bolai hian Texas a cheng meka hei hi finfiana po an nei thlap awangin rin hlel ani na tang hian an pai bo le ta ni senonin mi pa ahnim hnai zual te chu an bel chiang zela chung zinga mi tu emo ber chu an ni ngei an ringani ama senon ngei po chu interview ani a senoni chuan drugs lam a khoi ve thin thu te po asoya a unau pa Aaron Hatfield point drugs hi a khoi ve thina Christine Ruk boni ma thaliam ta mai khan Aaron hi drugs kai noya man ani awanga zela tang chu aron chuak chia police ten an chui chian na atangin Christine chu drugs manata na hral ani thei ti an hria ma se engkong zong po in Ruk boni chan ti chiang tur evidence an zong mu thei tlat lovani police te chuan an nu chui na thonan chuan hun tam tak an khorala senon chu a fanobo na chungchanga chuan enge motal ati ve ngai ni in an hria police te hmalak na chu amuang atiani Christine chu din mun lau om taka a om mek lain police te chuan an hun an khoral mai mai ni in a hria ti chuan a fanu chu zon hmu thei dan adapta a chanchin bua te chuin a poster te mun sang sanga atar chuaka sumdon na hmuna te kalin an business a chuan a fanu bo chungchang chu puandar sakzel turin angien zel boka a fanu bo boipui chuan a hun zong zong a khorala nadang eng ma po a thok lovani Christine Ruk bo ani na in an lua lai chu chua sanin senon chu apa ina a fanu feitinen chuan an in suan lut ta a Christine zonnana a hun zong zong a mana wangin thil danga aril ru a pet heilova vandui thlak tak mai in a fanu no pangjok feitien kol tlak lova ngai ni in feiti chu ala en kol tur pek anita a phone call mangpo a biak phal sak ani lovani DNA test result alo chuaka ma se vandui thlak tak mai in DNA test theina hi alo top man to a tukverle Christine ke kortea thisen an hmu chu mi pakhat thisen ani ti chau an chiang theiani ti chuan Christine case chu zoimuangin are tanta a ma se senone ro chuan a fanu chu engtiknia emo chuan ina alo hole ngei a be se tlat thungani Christine bo atangin kumni aliam ta a senon po malam panin pasala Chris Hossein anei le ta a ma se senon chu aril ru adam thei chuang lova a fanu chuan aril ru aluat lata wangin criminology lam zirin degree anei nuwa Department of Correction na athoka mi pat mei chiat na lama in khoi na lam a chui deuh ber thin ti chuan hun aliam zela Christine Ruk bo ani atangin kumsom panga zeta liam ta kumsang ni som panga chuan case chu reopen le ani a chutia case an reopen le chuan police te chuan DNA test that le thei ani ti an hreta a tukverle Christine ke kortea DNA chu mi pa pakhat DNA ani ti an hretheya ma se tu DNA nge ni ta ang tiero an hremai thei lovani state le federal database sa DNA an da khoma te chuan tu DNA nen ma a in milova police te chuan an rin hlel kai deuh mi som te hena chuan an DNA sample test tura pe mai turin an ngen ta a an lo pedu lovani chuan rin hlel na chan tur thatok tak an nei don ti na ani boka ti chuan chung rin hlel zual mi som te chuan an DNA sample chu an pe khom ta a July ni som ni pahni kumsang ni som panga chuan DNA test result chu alo chuaka police te a thong ngei mai crime scene DNA an hmu chu kumsom nga paruk opa Anthony Joseph Palma DNA nen alo in mil tlat mai le Palma hi senoni te in hnuai le a cheng ani a Christine kidnap ani lai hian kumsom thum pariata upa ni in a om dan le khosa ji a hanrin hlel na tur a om lo wangin tu main an ngai ven lem lovani hetiarin hel zinga telvena chan po
kumsang ni som panga a case reopen le ani khan mi pakhat chuan palma hian senon te in le avel antual zol te chu a enkol sak thin ni in a soya wang ani ma se palma chu police ten thu an zo fia chuan senoni te tual vel chu ati fai sak lo thu a soi vitlak thunga chu baka anduani phot chuan ain an en fia na pakhat po a om to ani ti thua soya police te chuan case lui le a in dap alo ni to na record pakhat ma a om lo ti an mu chuak ta ani kumsang ni som panga october ni som pahnia palma chu man ani a kumni nu kumsang ni som pasari october tha trial nei ni in trial chu kar khat zet nei ani nuwa jury te chuan dar kar khat chung ani ngai tu nu in Anthony Joseph Palma chu Christine kidnap thu boya thiam lo chantir ni in first degree murder shem ni in dam chung tang tura chung thu rel ani ta ni trial an nei atanga thakhat nuwa chuan senon chuan Palma chu angai dam vek thu soin Kaushan lama a member puite po Palma ngai dam na lekha thon ziak turin angiena Palma chu mimal taka lekha thon chu pek tum ani chu tiang chu antita mtro riat ani lem lova ma se senonero chuan Palma chu lekha voi thum lai a thon baka pathian chu aneya bible te a chiar thin ani phot chuan Christiani chungchang chu azo to ngai lo tur thu hril ni in a in soya ma se Palma chuan lekha thon let vele in lekha ron thon to lo turin a ron hril mia mai ani Palma chu Oklahoma a state prison a tantir ni in a cellmate hi kumsom thum pariata upa Raymond Piedo ani a Piedo hi Oklahoma County a tumthum ngot tual atha awangin dam chung tang tura ti ve tho ani a kumsang ni som pakwa January ni som pakhata kumsomnga pakwa upa Anthony Palma chu atan na hmuna an sel chunga thia chhar ani ta a thi chan hi alua thi sen kal top wangle a ngonga re na wang ani a Piedo chau hi sel chunga om puitu ani awangin rinhlel kai ber ani lo thei lova thunai turam chuan malang na em an nei lova ma se hetiang anau pangchunga poi khoi tu te hi an tan na hmuna an tan pui te atangin kut an tuar fo thin ni in an soi Piedo chunga hian enge thleng zel ti le shem aniem ti te chu hriat ani to lova mi then khat chuan hetia Palma thi hi senon chu alom le a ma se senon ro chuan Palma thi chu alom zok lu thu le Palma le chung te tan chuan atong trai sakreng zok thu a soya senoni tan boi thak ber chu Palma khan thiam lo na anei lo thu in a thi thleng khan atang tlata thunai tu te hne na po Christian chunga chuan enge thleng ti voi khat ma a soi chuak du lovani senon chuan Christian bodon zana khuma fel taka mutir nu khan a fanu chunga chuan engthil nge thleng ti rin dan le ngai dan po anei thiam lova thil rap thak taka thleng ani ngat phei chuan hriat le po adu to kher lovani ma se khoi hmuna nge a tiero hriat adu hle thunga kumsang ni som pakwa February tha Christini kumsom thumna pian chamni tak chuan senon chuan YouTube video a release ta chuta chuan Palma thi awang chuan a fanu chunga thil thleng chu a hre chuak thei to don lo ti na ni lo se du thu le tu emotal chuan a fanu chunga thil thleng le khonge om ti te chu an hriat ngei a be se a chu tiang hria an lo om hlo ni chuan Midwest City Police Department emo local law enforcement agency emo hriat tir turin angin ani Christiani chunga thleng hi anu senoni film khur lo wangle ngai samlu tuk wanga thleng ni in kan hria em ti le Christiani chunga hian engthil tak nge thleng ti kan ngai dan comment section lama in lo soi theu don nia